voinia kan thu soitur ngai thatu te ti wai thei tu thlarau chalo le bol hlo zong te chu lali swa Christian thu nei na min pek mangin Nazareth Iswa Christa mi kam phwarin kan do dale voinia chuan thlarau in do na konga thilpoi mu em te zinga mi kan soidona Joshua bungsaria khan chu mi chungchang chu kan mu a Joshua Jericho kul a hwal be dan kha a chanchin kha kan chevek ome Pathian khan ami Israel te hne na khan anin do na chuan adau pui tur thu le hne na an chanzel tur thu a shila ma se chumi tur chuan a thu an oyanga ya pani loka khanin ka sha chwa chu Joshua asipai rwala en kol ho kha mi nwai thum don lai an ni ti ka shewe a ti chuan pathianin thu apeka chuang khang Jericho kul anwa be khan engma ral lak sum lalo turin atia sipai mi nuai thum chuang zinga khanin mi pakhatin lalpa thu oilawin ral lak sum kha ala a ti chuan ral do tura an kal lek chuan ai khwa kha an hne talawa mi somthum paruk lai an lo that ani kha he thu Joshua le mi puiten an han sha chuan an thin lung kha atui ral ani kha ti chuan changra le chang kwa khang kan hua Joshua chuan lalpa hne na heti hian atia olalpa hetia mel mate uma Israel ho an tlan cheta mai hi engtin nge kati ta kang le kanan ho te le heng lai rama cheng song te hian an sha anga minron hwalanga leya ta hi kan hming an ti boral dai don ani hi I hming ro pui takhi engtin nge iti ta kang le ati a Joshua ati danang che hian ke ni pon kan ching nu na har satna alo thlen hian kan ti ve chen ani atlang puin lalpa hi kandem chin Joshua na ti ang khan ke ni pon lalpa min hmaya ni si chuan heng har sat na te heng van do na te hi kan chunga engwangin nge I thlen tir kan lo ti china ma se heta poimo em chu pathianin Joshua a chan na hi kan en tura chu ani chang somna achangin tin lalpa chuan Joshua hne na thoro engati nge khatia ibo khupreng ni Israel ho hian thilan ti swalani e ani kathuthlung pom tura thu ka pe kha an bo chhia ani hi ani thil hlui hlonami po kha an labokani an ruboka an zeb ruboka an bun rozinga nge an thukru ani chu wangin lom Israel tha ten an mel mate an ngam theilau hlui hlon thil aloni ta ka wangin lom mel mate man tlan chiat ni thil hlui hlon chu hinzinga tain ti boral phot lo zongin in hne na hian ko omdon to lawani Keizuan ka soifia dan swan heng thil awang hian setana tan thu nei na kongka kan hon sak tin hei hi uluk takin longai tharo ring tu ten tharau indo na hian engwangin nge hne na an san theilo a chan poimo tak pakhat a oma chu an shing nuna thil swalan lo ti to an lo la then fai lo wang ani hei hi isha reng turat chu ani ishing nuna setana lalramin arom be che a hne na achang ani chuan lalpa hne na tlan lut watla heti hian zo dang che lalpa kanuna hian ipoi soi ka neyam ni thil swal la ten fai lo le ki nok ka neyam ni ti in Israel nampum pui te chu hne a anom na chan chu mi pakhat thil swal ti wang ani chu tiang cha chu tun laya ring tu te le kaushan te chunga thleng chin po ani tin chu kan mi mal nuna adik boka kan chung kwa adik bok chumi awang chuan tun chuma hian nun then thiang hlimdan ka soidua sermon masa khang kan nun shwai tu le kan how tu ni turin lali swa Christa kan pom thei tur thu te kat soi to a chumi step dot le che chu inun kha I thian thiang hlim tur ani thil swal iti wang chau po nilavin chung swai ilo ti to achanga tharau chhalawina anrom be theina tur laka chang cha lewin venda nani kan shing nuna lali swa Christa kan han nei chan khanin inzirtirna diklo le fel hlel deu kan nei china chu hei hi ani a lali swa Christa kan han pom chan tira swal thupa choina te kan han neya lalpa ka swal na zongzok nen karon pan che kan tia ka swal na zongzok kha ron ngai damin kan shia a chu acha ani ma se chu thil chuan athian thiang hlim si lo che a kan shia reng tur chu kan pathian hian adu fir mani ti hi korin thon ni bungsari kha lo enila chang khatna chuan suti chuan du takte u
chung thu tiam chu kan nei awangin ti sa le tharau bolhlo na zong a intify ang u pathian chi dek chunga thiang hlimna tifam kimin hi pathian in ring tu te hne na thu pek chiang le fia tak ape ka chu ani a chu nangma le nangma khati sa le tharau bolhlo na zong a intify tur ani a ti chuan engtin nge intify ta kang ole johana le khathon pakhat na bung kha chang kwa khan kan hmu a kan swalte thupha kan choi chuan ati kan choi chuan ati kherani kan swalte thupha kan choi chuan kan swalte ngai dam tur le kan fello na zong tleng fai turin amma chu arin omin a felani heta thumal thupha choi kan ti hi enge om ziani ta ang kan ti chuan thupha choi chu kan thil ti diklo na te ani na ang anga pathian hne na soi kha ani a lalpa hne na ichong chaya lalpa kaswal na zong min ngai dam ro iti khan confession thupha choi na atling phalau heti hian ichong chai zok turani lalpa chumi ni chuan chumi dora chuang ka kala chumi thil chu ka ru ti ten emo lalpa chumi ni chuan chumi hne na chuan dot ka shil ti te lalpa chumi ni chuan chumi khami chu ka ti te I thil swal ti kha ani na ang takin isoin pathian hne na thupa I choi turani hun khatal chu pathian hne na swal ngai dam na inthen thiang hlim na I lo nei to anga chumi hnuwa chuanin lalpa ne na inin kar kha fel fai takin vongla thil swal iti apiangin pa hne na kunla ngai dam dilin thupa I choi zel don ania ti chuan chumi thu kan han soi chuan tharau chan chhuat na emo deliverance min soi kai tir anga ya swal chen khathi chuan tharau swal ho te hi kan nuna ol sam taka an lu theinan kongkhar a honga chen khat chuan heti hian instimate he ngoite unaw nu ke chu tharau thiang hlima khat ring tu kania tharau swal ten min ti boi theina hunna om lo reng ti in ma se an thei ani achan chu thil swal iti chuan heng tharau swal te tan hian legal rights zalen na ipe ti na hani chu wang chuan I hno chhuan ngai ani ama ero chu vanduai thak takin mitam tak chuanin mi ma a inti lana show han pek vel khanuam an ti a mitam tak chuan entertainment hi an ngai na ani hetilaya thu soi turing ka local don ti in shiat khan mitam tak chuan in hmu lain hetilaya hianin tharau swalte ron beya show ka ron nei kha in lo ring anga ani em chu anuam in ti po karinga kei chuan heng tharau swalte hi na sataking ke in buanin ke in do pui vak lo pathianin thu nei na min pek mangin an ni chunga chuan thu nei na kaneya chu wang chuan ngoi turin thu ka pe a hetilai hmuna hian tharau chalo le bolhlote anron kala anron inti ve emo anron in lulin ka phallo karon kalchan chu hetilai hmuna hian pathian thu ron zirtir tur chewin kalau kala chu wang chuan lom inkhom kan chan ma piang khianin tharau chalo le bolhlo zong ten thu nei na anron man na tur le anron ti buai lo na turin Iswa Krista mingin kalau phuarin kalau dal vek china chu wang chuan nangni choi hetilai hmuna hian tharau chalo le bolhlo te ka bei buan lai in hulawang deliverance tharau chhuwa zalen na ka han bei masak ber chuanin thil she thiam lo le bangbo takin ka chana chu ka le khabu masabera po khan ka zia ka chu tiang chu kalau tonga tu ma min zirtir tur ka nei boxi lawa kumsang ka zakwa somsari pakwa le sang kha zakwa somria da khan thara window na chungchangi zirtir na alo ngai lo shima thil ti swalom theyang zong me kha chu katiswa pheng phunga ma se heta thil ro puilu tuk chu kan pathian hian kan thinlung du zong te alo she si a chu mi chu malaron so mani eng ang pon thil khalo ti swal pheng phung ma ilalal pan mala soma kan ti zo ve zela ka lekha bum masabera chanchin ka ze eleni ne na kan thot dun lai khanin medical doctor kania khati lai khan ni tin me hian mi te hi Iswa Krista ne na ka shwai china a chen chu setana boya tang tele a chen chu witchcraft doilam ti chinte annia khang mi te chwa zalen tur khanin atha te akar te darkar tam tak ka mang china chu chuan pathian mai hamin ching chitir le china lalpa enge ti diklo ka nei ti in ka zot chen lali swan thu meya soi khanin ram hwai te chumi ko chunga changin anon chuak ngal mai china ke ve chuan tharau bol hlo pakhat lek po kha ron chwa ma khan darkar tam tak ka bei china
achang phei chuan an ron in manifest a chuta chuan lel Isua Krista mingin ron chhuak ro ti in thu kan pe a ramhuai chuan ka ron chhuak don lo te an han ti a ke chuan te reng mei ron chhuak ang ti in kan changa chuti chuan kanin chang ton a kan kwal mai zela chuta chuan pathianin kha cha kha iti dik lo chu ani min ron ti a chan chwa tura khanin khang tharau swale chalo te kha anma ni taksa kha kongshang shanga man thei turin thune na an lo pechina anma ni kaltlanga ron chong turte anma ni kaltlanga ron luak turte tin kongshang shang po ina ni ang chumi omzia chu thil swalan ti khan anma ni khanin tharau tena kong ang kaltlang theina turin kong khar an honga spiritualist medium an lo ni china chu spiritualist medium tena anti chin po ani renga chumi omzia chu ramhuai te chu an taksa cheng turin an soma ti chuan thune na an pe a an taksa kal tlang chuan anin be thei chin ani ti chuan ke ve thung chuan chung ramhuai chu kalo be zo na kalo pe a kalo be vel ta a tunge I hming engtin nge ilu tunge midang om ve ti chuan chung zo na shang ka zo te chu chung ramhuai ten achang chuan information kalo zong alo ni a chumi omzia chu tharau biak na swala kalo tlureng alo ni ti chuan chan chuangai kha swala alo tluk to boka ama puitu tur kha swala alo tluk vele zel boxi chuan khang tharau chalo le bol hlo te chunga thune na la kha a har se ema anon chhuak mo khop ani nang chuan ron chhuak turin thu I pe a han ni ro chuan swal chu an lo wan tlat thunga in she thiamem ti chuan deliverance hi steps chili ol sam takin alo om theita a ti chuan lalpa hne na chuan heti hian ka zota heng ramhuai te ka biak athian lo chuan ani le khang mishing chhunga om kha entin nge ka sha theyang ti in ti chuan lalpa chuan ishiat angai lo ke in ka sha lom ati a nang chuan isha tura poimo ber tur chu khang tharau bol hlo hote an lu theina tura kha mishing in athil ti swal kha ani nang chuan an swal kha sha chwa masak tumla chu swal chu tlen fai ani to chuan chu swala wanga lu ramhuai te chuan thune na an nei to lawa khatilai hmuna khan legal rights an nei thei to lo awangin lal Isua Krista mingin thu I pe anga an chunga thune na I nei chuan ol sam takin chhuak torin thu I pe thei to mai do nani deliverance atana poimo step pali te chu pakhat na chuan swala an tluk na hming kha enge ani ti shero swal shang inuna omte chu enge ani ti ishia anga ishiat lo chuan chongchai photla tharau thiang hlim hne na apui na idil don ania atinge ngei don ti hi ring top ro apani na chuan inchirin isimang chumi omzia chu swala ilo tluk na chu swal chu itinon to lawang ti chuan thupa choina ineyanga lalpa ma chu swala itluk na chu ipuanga angai damna idilanga ti chuan tleng fai tur che in idil ngal bokang apathum na chuan chung swala wangaram hwai ron lut zong te chunga chuan lal Isua Krista mingin thunei na ila anga ti chuan lal Isua Krista mingin tu na changle chaton na ta na inuna lo lut to lo turin chhuak turin thu I pe ang apalina chuan an om to lawa an chhuak to ani ti chu rin na in ipomang chuti khopa ol sam chu ani ti chuan deliverance ramhuai no chhuat na hi in ngai tlom na satak ne na rin na din nge na ani a in be chiam lam ani lawa mi te ma awa in phau ebo show ang ani ve lawa in ngai tlom taka kan swal te thu pha choi nai ani zoka ti chuan lal Isua Krista mingin thunei na mana chung te chu Isua Krista minga chhuak tura thu pe kani mai video dot le a chuanin thinrim na chungchang kanzir anga nasataka thinrim na hian swala min lu puin chu chuan ramhuai tan legal rights emo kongkhar a hon saka chung thin urna te chu a hne dan kanzir ho don ani tu po in mer sha chan te chung le khat te thinrim ma tak le thinrim reng chin in sha phei chuan in lo shil sheve nge don ania ole soizom zelila deliverance konga tharau swalten anron beilet vedan chu hetiang hi ani anga ingai to anate khati buai anon tum don che confused tir che antum anga achang phei chuang ngai to na mangvek khopa siam che antum bokang
achang phei chuan thupa choina inei don khanin engang verin nge thupa I choi tur te kha theinghil tir che an tumanga chutiang alo thlen chuan thil ol sam mai ani chung tharau zongzong te chu lal Isua Krista mingin I phuar vekanga che theilowin isiamang pen le khapuan lala Iswal thupa I choi tur hote chu ziak chhuak ro chu chuan na satakin apui ani voi khat chu video pakhat ka hmuwa chu Africa thil thleng ania he thil Africa chawa thleng thei hian ka sheboka ko shem pakhata am pastor pakhat chuan heart attack aneya athi a anupui chuan hebrai chonga anzia mei thai ten anchong chai na awanga am pasal te anun nun le thu kha achiara pathianin a pasal chu aron kai thaule don ani ti rinna na satak anei boka chuti hunlai chuanin unaw pa pakhat Reinhard Bonnke anti chuanin anrama chuan rongbol na ropui tak crusade ropui tak alo neya apasal chu athi na chu ni ti ni thumdon lai ani to a pasala unaw pa chuan chak aneya ti chuan invuina hmuna kaltur chuan anor lui theya ti chuan invuina hmun an vakal chuan a pasal ruang chu an la a pika pa chuan an hlanga crusade omna hmun lampan chuan an kalta ti chuan asharte an lo om chuan ti hian a changa a pasal chu pathianin a kai thole don awangin a ruang chu mai cham ma mi zongzong ma a an hmu thei turin a da chul thu a soya a sherzinga mi chu ni ta la engtin nge I chanang chung a sherte chuan a chutiang ati chi ani lo tholi ati theilo tur thu an shila ti chuan an manin an lo inven ve theina turin heti hian an shila hemi floor noya che hian room pakhat a oma heta pathian kha khutilaya po a om renga chuwang chuan I pasal ruang hi ta chuan I keng tha theyang I zal theyang ti in an shila ti chuan an thuro nang chuan ti ta a sharte po chuan an zuya a pasala unaw pa po chuan a zui ve a pasal aron le theina turin pathian hena chuan an chongchai ta a chung thil zongzong thlen lai chu video in an la a an chongchai zela chuan nu enge moni chen nuwa chuan chu pa chu aron thoa aron thauta pathian chuan aron tinung le ta a ti chuan chung nu pa te achang chuan video dang ma sek chu tiang video lo chu video dang a om le a chu video a ve thung chuan chu pastor chuan thia a om laia a thil ton kha a soya khatia a hanti khanin pathian vanti ko chu a hne na aron kala vanram geita ashwaya chu vanti ko chuan he pastor hi vanrama khan alu a phal saklawa chu ai chuanin vanram chunga chuan a thlo kwal puya a moina te a thler tira ti chuan vanti ko chuan heilo po kal le na tur dangi nei atia chu pastor chu vanti ko chuan shemhun luka a ashwaya pastor chuan meikang zwai te a hmua mishing na tuar mang ang chap thom te a shia a na satakin amang anga a hlawa ti chuan pastor chuan vantir ko hne na chuan ho kalang wana kal to zo kang helai hmun hi chwa sanang atia vantir ko chuan inupui rin na awang ni lo seng chuan he hmun hi I chan turani atia pastor chuan he thil ti swal emo inei aniang adik lo zok ishwai aniang atia pastor kani a lali swa Krista chha hlo kani athisena alei kani a tin changa ti chuan vantir ko chuan ni e kar ni kalta khanin inupui nen inin hawa ti chuan ingai dam theilawa khang kar ni chung khan biak po ibedu lawa ingai dam du lo awang khan tu na hian leya let le don lo ni la chuan shemmuna hian chatuana tan I omang ti in a changa ka unaw du takte u in ngai dam na hi thlan chi ani lo mi ingai dam theilo in kara hian I chan dam na satakin ashila lali swan kha lo soi tlatani mathaya bung ruk chang som panga a nima sela mi te in ngai dam si lo chuan in pa in bo chat te angai dam bik lawang karni liam ta khan Phoenix Arizona thu ka soya in ngai dam na chon chang hi kan soya hemi chanchin hi ka han shi chuan mitam tak chuanin an oi theilo ani ti chuan unaw nu pakhat hi aron ding chhuaka heti hian a soya
ka una nu Rebecca I thu soi kha adigani achan chu kum enge mozat liam ta khan ka thia ti chuan pathianin minron tir let le ni lo seng chuan shem huna chatuan ka hmangang achan po mi ka ngai dam theilo wangani pathianin atlen thiang hlim ma che a iti masak nge tur chu tu po nangma lo tina to tu che an la dam emo an dam to lo ani po in ingai dam tur ani chu iti masak ber tur te zinga mi ani ni e adigalom mi han ngai dam top te kha a har sa a ichak kher lawang amai ro chu idu than na mangin ingai dam thei ani thil dang le a chuan list siamla sexual semipat meichiat na awanga swal la ilo tluk pui to te ming izia kanga pani na chuan doilam thil shim engkong shang emo po a doilam ne na ingkung kaina zong a swala itluk na ming izia kanga pathum na chuan isha thei chin sina ipu pu te in tha tu te na swala antluk na izia kanga chu in tha chon na awanga lo thleng thei ania palina chuan swal chumi awanga thara swal tanan kong khar hon na ni kher lo am ero chu then thiang hlim nangma a then thiang hlim ingai na ni thosi swal la om le a chuan chung chunga chuan kan lo soitak ang khan pathian ma swal in puan na le thupa choina ineyanga chung chunga chuan lal iswa Christian thu nei na apek che chu mangin chunga wanga thara swal hom zong te le ti boy tum tu che zong che chu iswa Christian mingin iphuaranga chhuak turin thu ipedonania heng iti lai hian ari in iti kher turani chu wang chuan ania list hi siam tura kadu cheni English isiam awang hian eng swal nge pathian ma a ipuan chhuak ngai ti te kha I theng hilo na turin apui theidon che ani booklet semania khamia khanin olsam takin insha thiam theidan turin kanziak bok ani thuron ka pek du cheu chu kar kha chung hun in pe ula pen le khapuan la ula jing tin ipian ni achanga vo in ni thlenga inun mandan kha thlir let la tiswani chongchai nga tharau thiang hlim chan puina idilanga thil swali lo ti to ma se ishiat si lawa thupa ila choi lo te chu shiat fia tir tur che in idilang thil swal ilo ti to swal thupa choina ilo nei to chu iti non angai to lo voi khat iti kha ato kani amai ro chu swala chuanin tharau swal te zalen na atana kong khar hon na ilo nei ani chuan chung tharau swal te ro chu I beya I chhuatir an ngai thungang ti chuan tu po lali swa Krista ring tu le lali swa Krista zui tu chuan lali swa Christian thu nei na apek mangin amma a ram hwai om te chu no chhuwa theina turin thu nei na aneya amero chu midanga tharau ram hwai va no chhuwa itum do ne ro chuan film khur taka iti angai thungang korin zia ka khanin tirko pola khan heti hian min lo shila Krista pathian an pui aro pui zia chanchin tha eng chuan an ma ni achun en theilo na turin chunga te chuan he khovel pathian hian ringlo teril ru ati delta a ti in he thu hi ni tina kan man thei dana ni zia chu entirna kan peang cheu kumrei lo te liam ta akhain tlangwal pakhat chuan inkhom na kan nei zo hnu hian minron pana Rebecca lali swa Krista kan lalpa le chandam tua kan poma kan ni hlo zia le kan van ne zia hi ka shia ama ero chu chumi thleng thei tur chuan kala in pe lawani ti chuan ke chuan tlangwal tu na hian thlang ngal ro tu rong nge I bol don setana nge iswa Krista chu tlangwal chuan chu du than na siam thei tur chuan kala in pe lawalom sutia ati vele chuanin thil sha chwa kanei ta a tu emoni chu angai to an te chu swalin ati del sakti kashita a saltanga ni ti ka vashe theita a ti chuan ari in ti hian ka soya he tlangwal phuar betu tharau chalo le bol ho zong te chual iswa Krista mingin ka phuarin ka dauda le ti chuan kan ti lai chu pot chatin thil dang ka soi de ya ti chuan a hnu minute rei lo te hnuah chuan a hma kan ti na ngaya chuan ka let pui le ta a tlangwal tun huna hian tu rong nge I bol don ti chu thlang ro I swange setana ti in ti chuan ani chuan a ol sam lutuk lali swa rong ka bolang ti in lali swa Krista apom thelo na turin ram hwai ten ama kha an lo dal hletani
hei hi adika adik zelang mitam tak kholaya te itokanga chunga chuan adik zia I mu zelang heti hian zo nai han penga tun huna hian lali swa Krista hi ilal pale chandam to ta ni pom theyangem ti in ti chuan anni chuan kala impe chia lawani anti anga mo a chen chuan hetiang hi ka sha thiam zonga ni lo po antiang ti chuan nang chuan ama phwar tu thara swal te chu I phwaranga ti chuan izot non le don nia mitam taklal iswa Krista hne na shwaina turata na chabi poimo takani zia I mu chhuak nge yang hetiang hun hi mitam tak satana biak na lawin mang to emo doilam thila lawin mang na sa to te ne na kanin ton na hian ka mang na sa ema ma se midang te apo man hi aswal lo khati zong kha voina chuan deliverance sung chang ka soi thei chu ania karkhat hun in bela list siamla chongchai ro inun na sa taka athak thleng le athak dang lamdan I mu chuan mak itinge yang ila shat ngai reng lo le ila ton ngai reng lo tharau thiang hlim chu zalen takin inuna aron cheng thei to anga amaki tianga I hlim hle ang ole ngai thatu te FSC bung ruk chang som kha kan shat bel hle karinga pathian ral thwam fam kim chung chang asoi ti kan shat vek kha he pathian ral thwam hi entir na asoi ania ama ero chu ani na ang taka man theini in atak hle boka itharau ta na ral thwam poimo takania tharau indo na tharau swalin abe nak tur kong sang laka che aveng him thei che ani jing I tho apanga I chong china thu I soi masak per tor chu tuk chwa nuam le lalpa voin ni a hian iral thwam fam kimin min thwam thar le ang che apani na chuan nupui emo pasal nei to ini chuan iral thuam fam kim hi ka nupui emo ka pasala hian ron thuam thar le ang che ti in tin nupui pasal nei tan chuan in ti nge tur chu pathian hne na indil tur chu lalpa ka pasal emo ka nupui ne na kan ngai to na zong hi ngai to na chalo le thil chalo laka min ven him sakang che ti in hei hi ishat reng tur chu ani heng ram huai ti hianin pon lama chang hang ngai to na chalo pui kan ngai to theina turin min bei china doctor ten itaksa a siang manga damdoi an thun lut ang che a hian an ti thei adi chu ngai to na zong ti chu hetiang hen in chen ngai lo tuk chwa nuam le hei I chen om pa a tharau swal kha ka nia heti hian ngai to na karon pe ang che o ti na ron chan don lo reng he thumal ka ti achang hian aron in chan sia ani ti hian entirna kan peang cheu atuk le atan songhei chong chai ilo nei do na tu ma ishil lawa atuk zinga I han thau chuan enge ingai to masak berang le karela cham ti in ril cham na hum po kha ile nei lo amero chu kha tharau swala chang ron chwa kani ching chi a chong chai to ra I han om khan ingai to na chu khovel mun tin le ram sang laka awa kwal vel tur laka vengro engwangin mo achan chu heng tharau swal te hian chung ngai to na sang te chu I chong chai na I concentration ti chetur khan anon thun lo tani chu vong rengang che kum enge mozat liam ta a pathian du sakna le akhongai na kachana vantir kaute angia langana ka hmu a ka biak thei hun lai khan ni kha chu Joshua ka guardian angel nen chuan kan in bia a enge kan ti chi akha ka sheta lawa amer chu kala sha chu heti hian soya ente Rebecca vana iron kal huna chuanin I chha hlo te zinga mi kan ni do na sin atia ti chuang ke chuang ka han en chuk chau vel china ani theilawang ka oilau katia ti chuan makati lutuka engwang chuan mo min ngai na lawami boina inayem ni keima hian atia ke chuan nei lawe ma se ka sha thei china chuan vantir ko fel takinia katia ti chuan Joshua min lo ngai thate vanrama ka kal chuanin ka taksa siam thar le na taksa chu ka nei to dona ka chaw to ngai lawanga na ka nei to lawanga kadam lo to ngai lawanga ishe thiamem engwagin nge chhia hlo ka mamo ang arong I bol sak tur dang wazong la ke pon arong ka bol tur ka lo zong ve ang katia Joshua chu anuita vana chuan enge ti tur bera in ngaya ti in min zota ke chuan Joshua ani na taka soi chuan enge ka ti dom ber hi ke pon ka shelo lalpa fakin kan hun tamzo chu kan mang don ti zong ka shea
ti chuan heti hian min changa ani chuanin chhuma te I thuanga rangkachak chingchang ituma chutia hun man chu in be sei ani mo atia nilawe Joshua ani taka chwa enge ka ti tur ka shelawani ka ti a ti chuan Joshua chuan thil ka shilang che min ti a vanra mi thlen huna chuan I buai don lutuka pa pathian hne na he a thei anga puitur che idil hialang min ti a ke chuan enge wana chuan ka ti a ti chuan boruak mei kha kalo beta ani chu alo om to lo hetiang zong he ani ve zia bok thil shiat ka chak ngoi ve le hian puf ambo de izel chu chuan pathian thuwa min shwai let le chin Krista kan pathianina akawate ta na anlo man chu chumi chu ani boxi a chu enge ani ti chu ka sermon le pe ka hian ka shil don chewania ole in oil lo me thea ka zin apiang hianin oil hi ka keng china ka thlenna hotel room hi ka thiang hlima shiak ka thia ka silvek chin achan chu I chen na muna tharau swal te an om ti en tir na le tilang chiang tu em pakhat chu in ngir ngau na hi ani nupa anin hawin anin ngir ngau renga anin thurwal theilo no pangte anin swala ran ine pon iran te ponin swal zelang apani na chuan mangchhia ani apathum na chuan nopang in nei phei chuan an zana te an che chinanga an khumhnai khan ram hwai omani ti ten an soi chinang heng thila wang hian kan buai tur ni lo ni achan su pathian hian ral thwa min pe ga wangin